pasal tha sang vunga bung som pariat na ziak tu ms rote riang von thai choi pg kichuan ao han thian deuh khar kharin angai tuana kal thui hle ni ti hriat tak chuan amel ngai amel wangwanga nia kalau kal chan chu hei hiani hei kan naute bung pui kal hi rin ainan thang rei riu to maya ani na taka chuan ni som chuang an thang to nia ama sang vungala khan kanu kan thang rei lovang khotlang bo ruak fel lo lai te alo ni boxia are bera bung puya chuan ni hni bak kan cham lovang ti in thu min thla chu wangin heti chen chen an thang tamai hi aruk tak chuan ka be dong tak zetani a han ti chuai raya e khai alo ni mo nia kan ta ya te chu chutia lo hole vat tu man ni la ya an lo lan mai tak si lova chuan ngai tuan ti thui lam deuh ani chu ma se kho khat mai ni lo kual thang chho tran mek pasal tha kha an ni ve mau maya enge mo thila an ron khot lai mai te hi ani mai lo mo nakin hian lo phul pui chi mila lo lang le talu si sela an za khuwa kan ti se sak mai dona enge mo chen chu han ngai chang le chin phot mai la a thalo wang mo luai zingan an ti char chuan me chelung no ti taka ke chu ka ngai tu to hle ni chu chen han thangot mai chu sang vungan a thu se hlen lo ngai lo rei kan thang lo wanga ti chuan an thang rei lo topang tun tru ma phe chuan kan bo ruak heti hiania nang wara hlin tok lek che tin an che hau lowang eng mi po ni se shing mi ve tho khan nia che sual ve thean ni tlatani an kal chan la soi ngai lovin kan se theu tam laka mi sual kutur po in an lo om vereng theasin ral ku nganu pi thangi chuan an lo ti ve chat chata an nu thu soi chuan a lu dewani ti hriat tak hian pon lam chu mel wangin ral bunga chuan a vai bel chu an fob deuh koka nia thiana thil ni the chu ani ve tho mai an thil hon o wang hrim po khan nung lama tang po in an kuk thludu nge yang ma se pasal tha po pasal thana ran lo kha an ni mau maya chutiang buina em chu an tong don em ni le ral bunga chuan an ti bal bala nia ngai tuana chuan ti buai ru ang reng hle tak maya kuzi ki soyang deuh khan an kal tangin ni som lai aliam le thoa kongan thang na tur le bung puyan cham hun chung tur nen lama han ngai tu po hian ngai chu angam zan lo deuh chu ani to e luai zinga chuan an ti ve bawa eng po ni se hetia ka ngai that lo em na chan chu hei hiani ni zan khan mang kan ti don nge tha kan ti don chiang zet main tayan min ron kova lu ka pui ron rap ri deuh rakin kong ka pui zona aron dinga kanu kong mi han hon to ti in fia takin mi ron kova kong ka va hon le tu ma anom box si lo chu wang chu ani pakhat ve boka hetia ka han ngai tu em na chan chu pg kin anti tham deuh triak chuan luai zinga le ral bunga ngai dan chu adang ta zar mai le wai chu tiang chu lo ni mo ngange ku zik te atir khani soivat mai lo ni chu ti ani hrim chuan kan ta ya te pani chuan enge mo tak chu an tok ti a chiang te ke le ngoi bo pui mai chi ani don ta hau lo mai ka ti eng po ni se thiana lalin lama han chuang kai te ang thilom zia han kam thor ve phot mai la lalpoi na ngai ven viu to turania luai zinga chuan han ti hlutin ral bunga po han tho thurin hota thiana han kal tak te ang nie eng po ni se lalte na chu eng ki ma kan tluk lu na tur an ni lom kuzik te nang chu lo kal lo mai la ti khan du le heta tuk thuan chu i ai ve nga lo mayanga anti bul chuan luai zinga po tho vutin tiro thena han kal tak te ang han ti ve supin lal in lampan chuan an kal chho ngal voka luai zinga le ral bungan lal in an thlen chuan lal le upa te chu enge mo soin an lo thom mama an thu kenin a zir boka
lalina ludil talem lo chuan an lut ta nga la chutian pasal tha te pani lo lut ta chulal le upa te chuan lo en trapin heu kha kan pasal tha te chu jengthil nge ni ta in mela khan engemaw tak thu in thup om tlata ka hrin ni lo te un arem lai lai a khan mong han hung ve phot mai ula lal ngur lian a chuan lo ti hlutin luai zinga le ral bunga po an puan ven pot khor hlan chung chuan pathlang lama mong an han hung ve sata pasal tha engei local chan chu ni a tia lalpa ngur lianan pasal tha luai zinga an zo le chuan luai zinga chu han khu deuh khar kharin lalpa kan local chan chu englovania hei kan taya te pani bung pui kal hi rin ai takin an rei phian to maya ama sang vunga soi manga nitam an cham lo tur thu asoi ani oma ma se hei an kala tangin ni som zet aliam to mai sia engti hanti chinge moni don le te kan hanti deva tin anu phechuan manzan khan sang vunga nge in min ron kova ma se mel mutur om chuang si lo ti in asoya tin thilom zia chu an soi dapa chutia luai jing an thilom zian soita ka chuan lal le upa te chu an thum ta hak mai chutia ni chuan kan pasal tha sang vunga le ral ku nga chuan engemaw tak chu an to kaningat mai engti hanti chinge ni don upa khuanga chuan ding me vinan ti hluta upa dang te point an ngai dan chuan han soi ve ngal sapa lal ngur liana po angai tu na kal thui hle ni ti hriat takin angoi wang mai engpo ni se he thil hi kan ngai tha ngot thei lovang amai ro chu pasal thana ran an ni lova engpo tok se ngai tu man ni haulo ma se hring mi ve tho an ni mi awangin engemaw pal tok thei kha an ni ve tlat maya kan ngai ven ran chu an ngai don ani ke ngai poinan kal don tu zolbu ka tanga in lampana an ron chuk thlak po khan kalo ti dinga engemaw soi puin kan boruak tena zirte treulo awanga rei thang lo tur chuan kati nge khale lalngur liana chuan vaibel pak tal chung hian anti deuh bula engpo ni selalpa ke chungai dan pakhat kaneya kan pasal tha te chu engemaw vel wang mai mai ron khotlai an ni mai lovang mo tuna lo phul pui hlutila nakin hian lo lang le lu si sela anja khua kan ti sei mai mai ang kati upa kham vela chuan alo ti ve khawa lal le upa te ngai tu na chu abuai tak zet to ni nia upa khama soi kha thil ni thei ve tho chu nia engpo ni sela ni ni khat vel han ngai chang leila chutan la ron lang talo fo ani le an chin ngai venturin kan thok chu kan ing chu lal ngur lianan anti le ta ka chuan ni eti in an lo buk chil ngata tuk chuan ei te hun ta ka chuan lal in chu an chu san ta traka tuk chuan ei lai chuan lai ora chuan apa chu thil om zia an zota kapa paral bunganen lal inin kai thu kalo sia lal le upa ta chuan ka thian te pani chu chang chu engtin nge an ngai engen thutluk na ni a tian zo chuan englovania ta ya I thian te pani chu ni khat vel han ngai chang le ri photila chuta an la ron lan lo fo chuan an chin ngai ventura kal chu an rotani om kha tuna kan lo phul pui hlut zongin nakin hian ron lang le lu si sela zana kan siam hnem lula yang upa ten anti dewani khamo an ngai ro athalo ve hle tho mai tin luai zinga chuan thil om zia chuan hril chara chutia apa in lal le upa te thutlung na an soi chuan lai ora chu aterta mai achabar lai chu tho san thurin chu chen an thang to hnuwa po ni khat han ngai chang le ilati ngot ka ngai dan ani baulo mai kati an du le ni khat chu la ngai chang tak ro se ke chu voina ka chuang hnal don ti in alung oi lo chu ain so ta ngong maya khai ta ya chutin kan tingai lo lal le upa te me win thutlung na an siam to chu oi tur ani nga ye chutia mani chawalo tla tran ngot mai po chu thil tha po ni lo chuan luai zinga chuan an tidam thlapa
lai orangai danero anilo hle ti hriat takin lelam hoi mak chungin a in siam mola taya in siam ri su I thian te chu lal le upa te chuan an ngai tu lo ani lo ma se ni ni khat han ngai chang le lokang u an ti mai ni chu nga nge ka thu hiali tum tral mai ni kati ti in luai zinga chuan a fapa chu akam khat ta hiala an boru akin azir boka lai orapo ngoi mai du bik lovin chik zat hian apa chu hanena kapa I thian pa thangma nga fapa sang vunga hi I hre chiang lo hle ani nirei ka cham lovang ti a thu a thla chuan nirei a cham hau lovang mani thu soi juk le mai mai mi ani lo enge mo tak tok ni lo se an lo lana hun to an kaldon tuk po khan lalpa po in ron kir le vat turin ati ni kha hey tuna ni som lai an thang to chu ni hi ti chung po nga lok lati fo mai chu ka ngai da na ni lo hle ni man zan kamanga kalo muwa kan loi bual tlang chi palung pui to lot chunga khian kalo dinga ral hata ka tang hian ka thian te pani hi in chei em in kalo muwa nui var var chung hian min lo hui lau lava ma se ka kal thei hau lo maya makkati hle a ka ngai po thalo tak zet to ni lai ora chuan an ti chara afa pathu sei chuan pasal tha luai zinga ngai tu na chu ati buai mam hle a taya engpo ni se ithu sei chu dikpo adik mana ma se lal le upa te thutlung na chu hanzom ve phot maila atha nge pasal tha te berin lal le upa te thu kan zom lo zongin thil fel ber po ni lo chuan ni ni khat vel chu han ngak le ra mila an lo la lang lo fo ta ani le an chin ngai ventur chuan kan thok chu kan in chu luai zingan thata ka an ti le ta ka chuan mani pa te thu em han hnial chu tha in a hretalova lung oi lo de tak chuan lai ora chu a in da thale ta sata chuti lain pisi ke ero amang ang tak zet to a anei chun a in nga na a fapa te lo ho har talu tuk chuan angai tu na chu ani lo lama a hertir lek to maya choina changla a hre to lo tu hriat pui si lovin a buai ru hle to mai a in nga na a fapa nei chun chuan engemaw awangin pial ral lo kai san ta se engtin nge a omanga engtin nge a in en kol ta kang ti te chu ngai tu kai zelin mei al en chuan amit tui a fap renga taya ipa in pial ral min kai san to nang le ze chuan pial ral min kai san lo ram ro ti na phun sepa ti tur ber po shelovin in chunga chuan avakual seka chang le lu kapuya te chuan chuakin ral hlatak te chu athlir vawa amit tui chu dan rual lovin adir zung mai ani chutiang bokin lal le upa ten an pasal tha pani te an nga na hun tiam po alo pele ta sang vunga te mele ro lan tik ni re ngaom thei talo thei re takin an re tlok mai chumini zanri ai kham chuan tlang au pa thianga chu pasal tha te na lut zarin lalin thu poimo tak soi ho tur anei thu chu an hril zunga pasal tha rual te po man mo bakleng in lal in lampan chuan an kal khom traka khaile ka pasal tha le upa te u hei tu na zat chuan kan pasal tha sang vunga le ral ku ngate kan ngai chan na hun tiam po alo thleng ta der maya anila an thom thangwa reng hriat tur om lovin theire takin an re mak mai sia azialo tak zet to ni chu wangin an chin bi fia tura kan intir mai angai don ani lalngur lianan anti char chuan pasal tha luai zinga chu handing phatin nie lalpa hei kan hun tiam po hetia alo thlen ta ka chuan naktu lam chu kan tayate ngai ventura kal chua nge chu thain ka hria engpo lo tok se an chin hi kan chian angai ani anti ve chuara upa te po in ni en lo ti ve tak liam a chuan sang vunga te chin ngai chang tura kal churem an ti tlang ta kan heti ta ka chuan kan pasal tha te chin ngai ventur chuan tu nge kal se kan han ti de lalngur lianan vaibel e khon tlak karpa a han ti le chuan lai ora chu handing phatin
ka thian te chin ngai ventur chuan lalpa ke ka kalange an ti hluta chuta upa khuanga chu apuan ven siam that sat pa han tho train eng po ni se tiang hian rot na kan siamanga kan ngai dan te ani emo chu kan pasal tha te chin ngai ventur chuan pasal tha vung la ya phir thanga le lai orate hitlangwal an du za suain kal tamai sela a thamai lo mo ba ka bung pui khuwa chu khoilam zo na om nge ti atun kan hriat vanisu ama pasal tha sang vunganu zik te hian alo soi thei mial lo mo a soi thei hlawani zongin aol sampha hle do na ni anti dam thlap chuan midang te po an har hok mai ani don te take pasal tha sang vunganu chuan aom na zon vel tal chu a soi thei nge yang ti sap pa chuan an lo buk chil ve ngata eng po ni se pasal tha sang vunganu chu tlangau pa hian zu ko phot mai sela anin bung pui om na zon vel chu min hril therin oma lalngur lianan anti hlut chuan tlangau pa chu tho tharin sang vunga te in lampan chuan akal ngal nula karlova pizi kile tlangau pa thianga chu anron in zui lun ngal thuaya lalngur liana chuan alo be ngal soka ekhai pizik te local takro hei helaya hian mong han hungla engemo a han biak lok chakan du mai ania lalngur liana chuan han tidam thlapin piziki point mong chu an hung ve sata piziki mang an mel takle munmu atua thalovani ti hriat takamin meng phel phang mai chu lalnu lal oi chuan alo mu mai hau lo alaina thle rengani chutia lal le upa te ba ka pasal tharual om khup tamai chu mei che om nem tan chuan ngam pataka om na chi ni hek lo le piziki chu atrideu dai mai chuta han khu deuh kharin lalpa eng thu hla nge ni min ko tak o khur deuh lek chuan an ti tham triaka eng lovania pizik te eng ma hlau thon tura om hau lovania lalngur liana chuan han ti hmasate te in hei kan pasal tha sang vunga te bung pui kal chu kan be sei aya reima an thang ta voin nen ni som pani chuang zet an thang to naktuk lam khian kan pasal tha te an chin chian turin vakal tamai se kan han ti dewa ma se bung pui khuwa chu khoilama om nge ti la atun kan shelo nang bung pui khomi ilo ni hlau bok nen chiang takin soi theilo mala loi buala tang hian khoilam hoya nge aom ti tal chu i soi thei kan han ring deuh ngota chu wanga ron kota che kan nia lalngur lianan anti dam thlap chuan pizi ki chu han ngoi deuh wangin animo lalpa anti sapa anuka no tu awang chuan atong chuang mai thei tlat lo amel ngai chumel tlokin akhap fak mai chuta chil han lem deuh kholin an khu deuh khara chulaya om ho te chuan pizi ki tong chu hun chu an lo ngak thapa fa te chan hre om zia le nat zia hre chiang to tu lalnu lal oi chuan pizi ki om dan tur chu a hriat thiam pui hle ani ti hriat takin amel tlok mai nia lalpa ka hriat sual lo chuan bung pui khuwa chu kan khuwa loi buala tang hi chuan chim chhaklam hreta omania sial ka tlang dung to bera om an ni he an kho thenom te chu kol pui bil pui chang pui le thlekwa khuwa te an ni ti in a hriat chin chu pizi ki chuan an soi chara pizi kin thil om zia an soi ta ka chuan lal le upa te po tho huain chuti ani chuan chimchak lam hoi hreta kal ngai ani don chu eng po ni se ti kha chuan kan buai to lo tura ngaya naktuk lam chu kan pasal tha vunglaya phir thanga le lai ora te chu tlangwal enge moza hruain kaltura ngayang o lalpa ngur lianan anti ta ka chuan mualkil upa tele pasal tharual te chuan lo buk chil ngatin an ro rel chu an du tok taria chuti lain tlang puilal lian kuala pasal tha dar to kale sang chona te chuan an nau te somthum rual vel zet hruain an pasal tha that chunga le akoi te chin ngai ventur chuan hriang zo khua an pan ve meka
nal le upa te thu tha arum el ol boka set nat po antum hle ani kara zan ni zetan thang nu chuan hriang zo khua chu dai lutin hriang zo lal khuang lian a chu thil om zia an han zota lalkung lianan an duang thu chan na apek thei tak lova chuan dar to kale sang chona thin rim chu anin ro saku kuk to maya lalle upa te chu vau khurin thilom zia chiang taka an soilo ani ngat zongin an lalpa lian kuala thu tha ang nge ya an khua chu an ram thak tur thu le salan ruai vek tur thu chu an soi ta khol mai chu thu zat chu an lal khuang lian ale amual kil upa te bei atidong ta hle maya an khuaram thaka sala ruai an ni ai chuan an thuruk chu soi mai an hnial talo lal khuang lian a chu han khu deuh kharin pasal tha teu kongain za ngai sam taun nie pasal tha that chunga le akoi te khachu an local nge ya ma se ka upa te zinga mi pakhat chon thanga te pa fa tual pui kal tur kha an zuya chu ta tang chuan hei an lo kir le tamia lova ngen sin la kan threzu heklo ke nilam chu he thila hian kan thiang e thu dik tak ani ka soi chu lal khuang le na chuan an ti chara a tha e lu sei lal ngum khak pa don min shilani vai zongin kan lo let le tika chuan i khua hi mei wa pa a chang nge yang nang le inu pui fanau te hisala kan hruai ngai bokang cheu rang chona chuan an ti khura nie pasal tha teu kan lal pa hian thu dik takan ya soi pasal tha that chunga te khan upa chon thanga te pa fa kha an zui nge ya ma sen lo kir le to hau lo ke kangai dan chuan helama aron koi to lovin tlang pui lam an pan nga la kalo ngai mayasin upa pakhat chuan an lo ti ve khava a that chu ti ani chuan nau teu tual pui khua chu kan pan nga la ngai don ani chu engpo ni se sial ka tlang dung khua kolpui atangin atnu ka nai bera chu ta tang chuan kan le luang kanuna pa le akoi te chu nang ni lu sei ngum kha kholaka engemo pal tok an ni vai zongin nuamin salo khopang chu hrenangang cheu dar to ka chuan han tivin deuh thatin ani in upa chon thanga te pa fa chu tualpui atang chuan an ron hole toem tu hinge upa chong thanga chu lalle upa te rum el ola mel chung chuan sang chona chuan an zot le khava lal khuang lian ale amual kil upa te chu han in mel ton zakin asoi tu ni chu an hre tlang hle ni ti hriat takhian an kun ngai mai in soidon nge don lo ti pain dar to ka chuan upa pakhat chip sama chuan an tham dak lopa chu vele lal khuang lian chu lo in rol ngalin pasal tha zangai nie kan upa chon thanga te chu an lo la let le love an tidam thapa a that chu naw teu khaile tual pui lam pan tur chuan in buat sai ro le sial ka tlang dung khua kolpui atangin kan panang sang chona chuan han ti le ngutin lal lian kuala pasal tha te chuan hriang zo khua chu an chu san ta nga la an thil duang an mulo ani ngat zongin hriang zo khua te chan tur chu arap tha khopang le chuti mek lain sang vunga te thian dun po ngangiai lui lian zet maya changel tumbo chunga in len tir kha an nia enge mo chen tuya an in len thak tir nu in tlai ni tlak dona chuan atira an omlo na lam vau kam le lam zo ka chuan in ham ka in an ma zon ngo pui duk chunga chuan muang chang in an vak lut ta an la dai ngai lo le an hrian ngai lo ram chung ani miu awangin an bang bo hle a ma se pasal thanaran an ni miu lo awangin an ril ru azam na chete ma an nei chuang hau lo tuna an hriat zong chu an om naram hi atiran om naram khani to lovin luira le lamani ti an hre chiang hle a khoiram nge ti le tulal ram chung nge ti phei chu an hrelo hrim to ni anei tur nei ve chun tela an ei zo to wangin drama om reng thei ni bi khek lo le an muang ang te chu pumpuar nan an mangani hot to an tan chuan chang el lai mu le hruizik te chu an chotui ber ani hot to mai engemaw changa thei pui ra min an hu fu chang chuan
an pumpai anuam ve deva chuti lova chuan trong kalama an soi ang devin tram kum ar chok cho eng ang main an thep dak reng mai ani chuti lain an hliam te po an mu ang ram hnim dam doi te han hnoi thin bok ma se anom na nga ya om pui reng thei an ni miu lo awangin an chet pui reng lo thei si lova chu chuan an pang ur ka in an khua asigru hlep reng mai boka chutiang chung po chuan voi te khat ma beidon thu an chak chok du chuang hau lo thiana eng po ni se kanom na mual dung zui zong hian kan tol chho hret zelanga eng tika emo chuan tlang zol chu kan chuang chuak ve mai tura ka nga ye ta tang chuan kan hoina lam tur po a hriat thei to ma na ti thop sat pa hian sang vunga chuan a hliam chu an en vunga nia beidong lovin han be trau phon mai la khoi ram nge ti le khoi kholal ram wal sin nge ti la kan hreder to mai si lova kan be trau chu angai re ni mai hi le shep tak chuan kan zong phiang sen ho mai chu lo ngoi tak ro se dam taka kan wang khua kan thleng le ani ngat zongin nuaman vasadon lo ruwa ral ku nga chuan an tingal ngala atong tui tam lo ti taka sang vunga ero angoi rau rawa ma se thian pa thu soi chu apom pui hle ti hriat takin alo buve ngata anom na mual dung sei tak zo chho hret zelin eile in mu mal ei to lo an ni baka an hliamin a thona to ma wang chuan an chaw to tak zeta an man ruwa te po a hnok sak tran lek to ni anom na mual tlang zol an chuan chu ma po chuan voi ta man chol man hiala zoi oya tol chho bek zelin thanglen kola turne pui a herliam don ruai ta ti chuan anom na mual tlang zol chu an chuang chuak ta hlol mai ral ku nga chawlu tuk chu beka than tui luang nge chung hian abula thing bul ngeng chuan an thu noka sang vunga polem chuang lo then deuh chak chungin ral ku nga chak deuh hreta chuan mong an hung ve sata a hliam chuan a thona hle ni ti hriat takin a thlan fi ma bol traka a thian pa hriat phak lo tur si chuan van lam hoya ching dir chungin a rum hlat mai chutia engemaw chen chulai hmuna an chol hnu chuan khua in a thim hnan to mai dona wanga riana tur daptuma an chet chuale don lai tak chuan anom na mual sui fin tu chualam zonga mual in kho thla an ma zon ni si ma se ramin a hlia tlata wanga an bu thei si lova chuan mihring hanin awlang lang thom chu an hreta soilo ma sen be se na zong za ve mi thiep to le an taksa chau lua ta wanga eng ngai tua nama nei fum fe thei to lo thin lung chu kai thoin aom le ta an thom hriat na lama chun hoi rual thotin ral ku nga han mel ral pa chuan sang vunga chu an kiai deuh suka thiana mihring thom ani tlat mai kan ma zon muala son lo om ti a chiang han ti sapin ral ku nga po nui deuh suk pa chuan an bu ve ngata an thom hriat chuan beisei na sang taka pe ani ti hriat takin an hmela po chiar thein aom tlatani thiana eng po ni se kan thom hriat na lam khi kan pan chom mai don em niang eng mi po ni se tuna tan chuan kan mamo tak zetani ral ku ngan ti sa chuan niang miang sang vunga chuan lo ti tham ve triakin chuta an thanei zong som khomin beisei na sa tak nen an thom hriat na lam chu an pan le ta chata thitrin thlanoi lamani to awangin thimhlima thla chuak to lovin zanrei lama thla chu eng fialo ria in alang ve du chau to thla a chu atanga kar lova khowarin azui le mai dona chu thitrin thla chu nirei lo te a ralin mim tuk thla ade to mai dona ni mim tuk thla de nan zantama om to lo chuti lain chu zan thim cha tak nuaya chuan loi bual pasal thatuai tir pani ta chuan an mazon muala thom an hriat na lam chu beisei na sang tak nen zoi nan pan chho hret zela
engemaw changin an chau luata han chawl le wangin zan bo ruang mani se an beka chuan thlan tuia luang zoi mai an ngai em an wang kholoi bual chu engtika tak thleng le angmo ti te chu an ngai tu ave rawa an thian pa lai ora khan aron ngai tu ave angem ti te chu an ngai tu vong mai sang vunga chuan an mazon thim chamu mai chu en wangin angai tu na chu akal thui hle ni ti hriat takin a thian pa biak na po chu a hre hau lova angai tu na chuan engdang alang hlei theilo anu mol mai chu angai tu towa anuril ruha turzia le mang an turzia te chu han ngai tu in a hui ru pap reng mai mo thina ka zona chu min chang don na nge ral ku ngan an ti de luk chuan sang vunga chu har zokin eng chu mo thina an ti de huwa ka zongun to te reng chenen ilo she hau lo ani mo khoi khomi le sange an ni la kan hre mang si lova baka nakin hian min lo beile thep lovang ti po hriat vanisu tong pong han po chi ngot an ni don em ni katile deuh ral ku nga chuan an ti deuh bula sang vunga chu han ngoi deuh wangin eng po ni se thiana kan hun tonin a zirmiau si lova eng mi po ni se kan por hoi mai chuan ngai don ani chumi ma chuan engemaw chen chu kan ngai chang ri phot aning chu tum anga thila kal talovani le kan thak na kan thak to mai anga ti nia anti hluka ral ku nga po han bu ngatin ani mai lo na ka alo ti ve super eng po ni se thiana tuna chuan kan hnai ve hlek zel chuania muang changin kan tol chho bek zelanga khowar ma chuan kan thleng chho ve mai tura nga yang sang vunga chuan han ti tham le deuh triakin thok lak deuh hal pa then deuh chak chung hian ral ku nga chuan ni eng tika emaw chuan kan thleng ve nge yang alo ti ve sapa eng po ni se engemaw thut po om thei ani awangin kan man ruata hi kan en felangai don ani ti sapa chuan sang vunga chuan asilai chu an dap raka ral ku nga poina silai chu an en fel ve sata kaile thiana zoi oin tol chole bek ango sang vunga chuan han ti le sapin malam pan chuan an tol chole ta beka engemaw chen an tol chho nu chuan zan po arei lam to ani ti hriat takin thla chu tlang kara aron lang ve du to korruam hun then khata chuan triau chum azam del to mai bok kho chunga chuan om se zong zolbu ka tui takin ton mangrama an leng del to nge yang chu thi trin thanoi lam eng chu khuang choi thla eng te ang emin eng fialo ma se ahun lai taka zan thim chamu mai ti eng tur chuan a eng tok hle thovani an omna bul lungpui ngenga thlan fim bol trak chunga an thut on diai lai chuan an mazon hlavak lova thla eng thlara van var lo lang chu an muta wai thiana kan tumram kan hlat to love so kan malo ka so van var alang to tlat mai kati ral ku nga chuan han ti hlutin soilo ma se sang vunga po apur ve hle mai an taksana chu soilo hun engemaw chen chokapuar eilo kha an ni to miawa an chaw to tak zetani ma se an thil mu chuan an chawna le an taksana zong te chu theng hil tirin beiseina nen chulam pan chuan zoi oin an tol le ta hreta engemaw chen hmalam pana an tol chho le hnu chuan an beisei ang nge in vau an chuang chuak ta hlol mai le thaeng po alang chiang ta hle mai tholai lo lang ut mai le mun tina thlam ding that mai te chuan an lunga len hle ni turani eng sei lovin an thlir dun wanga chuta sang vunga chuan an chak hlavak lova thlam chu han en vungin an hui deuh papa thiana kan mazona thlam khi po chho top mai ang an mei po ala eng tlat mai an ti sap chuan an chaka thlam chu thom dim takin an pan chho ta beka chuti la in sai zo kho mei thai tlang lo mi tanu faza chu zan review to ma se emaw so in muna chuan an lati ti mama afapa tlangwal zolbu kai hlim hlot le
afanu nula travelek lekto pani tenen annu faza chuan hlo thovin an riak ve meka mai thai chung kwa anni miawa wangin then rual zinga po khosa ve ngam lovin annu faza chuan an thei angin na chu an thok ve hroya mi fa te thlo ma ang e malian chu ni lo ma se an chung ko tan chuan asual tham hle tho mai tlang lo mi fa pa ne zo va po hi tlangwal zolbu khial kai to mani se anni na ten aphuar e mawang hian thian po akom ngai zen zen lova lom phei chu nei ena ayan ngam lo shimani heng te ani awang hian afarnu te pani hi a thian thaber te kha anni maya kong eng kima afarnu te pani hi an tangkai hle renga an unaw za hian antana khuanun an chanto ka arel saka chuan lungoi taka omin mi te musit le nuizat an ni bik lo nan na chu an thok roi mai ani engemaw chang chuan nu ber tlang lo mi ero apa salin apeilo san malu tuka wanga afa ten rual po pol ve man le lova ahun ma hawa tanga na an han thok roi mai thin te chu athina na vong thin an hun tonina zirmiau si lovani ma se tu na zong khuanun an chunga zanga in thingdel lo lungdel lo ta na fam chu thasik voi engemaw za an liam le meu chuan nula tlangwal an lo ni ve ta reng mai naktuk lam chu ti tak ar patui hala kan tran chuan chon huera meu chuan kan zo to main karinge ne zo va chuan an ti bala nia kutaya chui chak ema naktuk chu kan zo to emang ma se ke chu la zo lo mai la poi ka ti mi lo afarnu pakhat jok chuan han ti bai in akhai chemi ayang aya chuan mo kenin zo vatila kan ti nen nangla chuan zo vat ila du lo le ta ngala lo tho hi nuami ti hle ni don hi a ne zo va chuan an ti bulbula kutai chuti lampo ni lo kan na kan zo chuan kho chunga kan ho nge yangai dona ani na taka chuan zolbukin kai jana tlorate ho soi sakdan che khan ke chu min tin rayo maya tun thleng po hian ka thin aladam thei hlak lo jing tui fim chu na thleng upalenga fanule a thian te khan nui bok pa in fiam thu tho nan tak an la mang le ta da mi pa chu han ni ve ngati la chu e kutai heng ho hi chu nuaman vasadon lo ruwa em anaw chu nan tile nia anaw thu soya wang chuan ne zowa ngai tu na chu akal thui hle ni ti riat takin angoi ta wang mai khai chemi chutin kan tingai lo mi revin an lo hre hlau dange nakin hian a poi viau tu rasin tlorate ho ang chu kan el phak chi po ni lo chuan chutiang zong phe chuan khoya ma kam tha to reng su kha upalenga fanu ming te kha ilam tel le ta ngala anni telek phe chu ke ni ang tan chuan an chan chin ringot po asoya soi chi ani lo shim ti in nu ber pitlang lo mi chuan afanu nau pang jok chu an zil ngal bora chuti lain an tong ngai thakhiau tu anom ti reng an thasi lo sang vunga ta thian dun po han in mel dun ralin an thom ngai tha ka tang chuan chumi ta chung kwa chu mei thai an ni ti po an chiang hle a chuti an thom a han re deuh thap lai chuan an om na tanga tho chuak themin tham chunga lut tur chuan an cha chuak ta khaile muthil zai rel tong umiang jing kan thot lai lu tuk dange nakin hian kan ri te soi sak kan hlovak mai turania nu bertlang lomin anti lai tak chuan tham lu ka chu han ri deuh trakin kapi khongain kong min hon ram to ral kan ni love in puina kan mamo tak zetani ti thom lo chuak thop deuh sata chuan tham chunga om pitlang lo mi le afa te chu an ngoi ta thap mai an thom hriat chu zoi thop viu ma se an ham hai hle po arin om kapi khongain kong mi han hon to ral kan ni love in mi pui kan ngai tak zetani sang vungan an ti thop le sat chuan tham chunga tang chuan thom han ri deuh satin tham kong khar chu an ri deuh raka aron in hong tariai riaya
chuta nu upa lam lek lek to na tho na sat lu ta wanga mel phu lo walang upa atak sa ha lu ta wanga mel le taksa moina reng nei lo or fam mai le mai bial lam lek lek chu aron lang ta hlol mai an tham lu kapuya athil mu wang chuan meng deuh kokin han ti he ho in ashil hai mai baka atri ru hle ni ti hriat takin engdang soi talo chuan a ding ngoi tarenga kanu engeni ta ti pa chuan afapa ne zo wa chu chem tum nen anu thlop zat chuan aron ding ve ngal zata an tham lu kapuya lu sei pasal tha palian tak mai pahni lo ding kun run mai an mu zat chu ne zo apo soi mai tur shalo chuan a ding ngoi reng ringota chu thi trin thanoi lam thaeng fialo tak chuan an mel le pian zia chu atirap omlek lek zo kani kapi khongai takin in tranpui kan ngai tak zetani min hlau su ral kan ni lovania in puina be sein helai hi kan ron pan wang zo kani sang vunga chuan an ti dam le thlapa nu ber pitlang lo mi po har zok ang sim chuan o pasal tha teu lo lu tak ro taya mei khalo nun thala chemi nangni po in puan te kha hanlim thade ula ati ta seka chu vele afa te ho po chu rang takin an chengal soka soilo ma se an hun ton mek chuan abara khai hle ani ti hriat takin an che abuainak mai lohoru pasal tha teu keni thlam te ve zong mi thlam po tluk lo ani hi ti anu ber pitlang moin an biak sek ta ka chuan sang vungale ral ku nga chu thlam chu nga chuan an luta pitlang moi fa te pathum chuan sang vunga ta thian dun chu an en du hle mai enge mo changin an mel le shak thina chuero sang vunga chuan a mu mai hau lo tab me chu han chom hluain mei enga chuan an hriat ngai lo an mi khual te pahnih hmel chu ngam lo hian pitlang moi chuan an mel zau zawa lanau pang hle ani ti po achiang hle ani engwanga hetia omngot mai nge mo an ni le an chau hle mai boxi ti te chu angai tu ave rau mai pasal tha teu eng po ni se engin ti tamai nge ni ke ni te lul puinain han be se ta ngon mai le in chau mel hle mai boxi nen ba ka khoi khu le tu nge moi ni le ko ngai min sil theyang em pitlang lo mi chuan an ti ba deuh ni ya ni pitlang lo mi te nu fa hian hetia an mi khualte an tri ru riau mai po hi a om lo ran lo ve a chan chu kho khat mi chedai kil karami mei thai chung ku ave mai kha an ni mi awa hetia zan laya pasal tha ti hriat tak ral thuam ne na lo lu tamai chu an ni tan chuan an nel om lo bokani nia kapi keni hilal ngur liana khua loi bual wal te kan nia ka ming chu ral ku nga nia he ani hi sang vunga ni tia ral ku ngan an ming an soi chuan pitlang lo mi te nu faza chu rual dualin an ding hluai mai marlam lal ngur liana pasal tha sang vunga le athian pa mo lo ni reng chewa kathil hriat hi atak nge chu ni siamo awamak ngai ve hetiang lam dai ate eng tin nge ani thei khovela hian van nei ka van in ti te reng kanu voi khat pian mana atak nge ya kami mu chak em pasal tha sang vunga le athian te mel kan mu tamai chu kamu mange mo kan ti hial chule ma se pakhatala kim lo ani hi tunge ni anti khao ne zo vachuan an ti wanga alim hle ni ti chu hai rul lovina mela mu thei na langa mia bertan po hriat thei tlatani chuta ral ku nga chu han khu deuh kharin nia kan thian pa chu local velova aming chu lai orania anti zau chuan lai orani take kalo mang hil dewalom le ne zo vachuan alo tile hluta ne zo hlim le phur lutuk chuan sang vunga nui lam chu ati za deuh nge ni don le lam hoin alo khivei suka ral ku nga po han nui deuh sukin athu soi lai chu an soi zom le englovania hetia helai thleng kan lo kai chan chu
buông pui khua a ka thiana pu hian ka thiana hi se pui chua adu thu le chu sial chu ama kan hmun ani pa formin ama nge in ron kai ro se atitlat maya chutia mani pu tena mun hlata ka tanga ron cha tanana na chu ti in hun rem chang kan nei lai alo ni bok nen buông pui khua chu kan kal ta buông pui ani ni kan cham nu in ka thiana pu sial min pek nen chuan kan hole ta wang wanga engemaw chen kan kal nu nitlak don suara chuan changpui khoram valchin chung kan dailu ta changpui khoram valchin kan dailu atanga reilo te a changpui pasal tha pani le an ko te pali chuan kan chak lo ka tang hian silai nen min lo tin chil reng to hi alo nia ral kan ni lo thu le kan kal chan chiang taka kan soingial po in an oi du tlat silava mi vak ro lai mai mai ale an lal se bo ru ang ria ka min chu ata maya chuta tang chuan eng tin tin emaw a in chang lok chho tanin kan buai chho chu ani ti ti ta dera chuta an pasal tha pakhat le a koi te pani chu kan lampan hian an ron chuk thata chuti lai tak chuan hei ka thiana hi tran mun siam that tuma an che som zau chu chaklama tang chuan silai ron puak totin an ron kap ta thor maya chu vele ke point kan lampan a ron chuk thla an pasal tha chu kap ve thorin chutia kan buai lai tak chu chu in kan thlang oya chuan ka thiana puchung chuan kor lampanin ka tlan thlata kan van ne siamin ram hnuaya chuan bibovin kan him thei ta hlava chuti lai kara ke po cha sualin ka che sualna ka in hliam ve bok nen buaya talangin kan buai azual pha ta hle maya chuwa chapa kan omna ram chu him chi alova kan hria ta wangin kan thlang lui lian tak chu in len thlak tirin in ram lam hi kan ron kai ta ani atira kan buaina tang khan helai kan ron thlen nan hian ni som tho thang hun kan mang to hial ome tin ral ku nga chuan an chin chu a chin chu kin an soi char chara chutia ral ku ngan thil om zia chiang taka an soi ta ka chuan pitlang lo mi tenu faza chu an buai ta zak zak hle mai heu pasal tha teu chutiang chu lo ni mo awa han poi tak em cheka in lu in lo lo chawani chu ma se hei tu na chuan in him to e eng ni lo ma ila thei top kan chuanga in dam le vi mayang thamuang takin om ta u khai eng po ni se thil dang chu nakina kan la in hril don nia chemi tui kha han lum la ilum zo sobel kha chuang ngalang che me thing kha atam lo chuan athar han siam bel ngal zung zung la khoi nge ke man in hliam chu kan enange in ron lu tir khan hliam nei om ang po in lan hau silo ti sek sek pa chun pitlang lo mi chuan rang vunga te lam chu an nai phei ngal sat sata afanu te pani po tir non ngai hau lovin an che ngal sok soka ne zo a phei chu ti thei tak tak nei silo chuan alo buai phili hle to mai ani a chan chu ami ngai san le atak nge ya mu achak te kha an ni miawa pitlang lo min rang vunga te hliam an mu zet chu meng deuh ko kin a chek tlak tlak mai pasal tha teu hei chen eng tia la ron thlen pui thei mai nge moi ni le in hliam hi amai mai lo hle ani minaran ta na dam chu pui chi po ni lo chuan atina nang mai renga eng po ni se chemi tui kha alum to chuan han la to pitlang lo min an ti chuan afanu upa jok chuan atui lum chu rang takin aron choi phei vata chuta pitlang lo mi chuan an hliam te chu tuiluma silfai sak molin a silfai zo chuan thatakin a tuam sakta pitlang lo min a hliam duat taka a buai pui hliau hliau lai chuan rang vunga ngai tu na ero mundang taya aom thunga anu a hmangai le angai emin duat taka aen kol ang riaka ngain anu angai zual hle ni kapi inu fachunga hen kan lom tak zetani eng tikama kan thengil to ngai lawang cheu rang vunga chuan han ti sapin ral ku nga point alo tui ni ve char chara eng po ni se kapi in ming le khoi khua le tui nge in ni min hril ve theyangem tia ral ku ngan an zo sa chuan nia tuna chuan ka hril thei to ang cheu
Nui var pa hian pi tlang lo mi chuan han ti in kaming chu tlang lo mi ania hei ka fa pa hi hne zawania a upa berania chuan hei ka fanu upa zok hi sai ania anau pang zok hi vungi ani chuan ke ni hi lalkai liana khua sai zo khomi le sa kan ni e tin in ron in lan thak tir na lui lian zet in ti kha ngangi ai lui ania chimchak lama tanga ron luang thla khi ani tunai nom na hi chu khothlang lam ani dai to a rin ai dai in ron in lan thak la tir mai a ma se heng lai thleng po hian loi bual pasal tha sang vunga ming hi chu kan lo sha tho mai far pui kho sa pui huai mai chai tu ti le dar khai pasal tha phung lo ya lu khai tu ti in heng lama chuan kan ria sin khua kan kai tika chuan lalpa kai liana poin in pualin vokatal tu hialin ania karin ni sang vunga mel zau pa hian pitlang lo mi chuan anti siam siama pitlang lo mi thu sai chuan engtin chiang e sang vunga ta thian dun thin lunga chuan na atho tila atun kan shelo thinlung en tlang thei tur le hretlang vek thei tur khoparo puile siam danglam kan ni bik tlat silova anin meldun sheka an kia yang suk ringota eng mala an soider silo angai na ria ta har hle reng ani chun zom zel tur